Khua leh tui duh tak te u chibai u le. Nimin kha Magh Purnima ni a ni a, Magh thla hi lui tui kan hmuhna hnar te nen hian inzawmna thuk tak a nei a. Magh thla a khawlai lui emaw tuipui a intlen fai hi thianghlim em em a ngaih a ni thin. Lui leh luipui kam hnaia khawhlui kan hmuh chhuah te hian kan ram leh hnam dinna a lo rei tawh zia a tarlang chiang hle a ni. India ramah hian nitin hian khawilai hmunah emaw chuan tui nena kaihhnawih kut emaw lawmna a awm ziah thin a. Hemi thlaah hian mitin ten in leh lo te kalsanin tui thianghlim awmna te panin intlen thianghlimna hun an hmang thin a ni. Haridwar-ah pawh Kumbh neih tum mek a ni bawk a. Tui hi kan nunna a ni a, kan rinna leh kan hmasawnna bul ber a ni bawk. Tui hi Paras ang mai a ni a, Parasin thir a ti thianghlim a, rangkachak a thliar hrang thin ang hian tui hi nun nan a pawimawh a, hmasawn nan a pawimawh bawk a ni. Thiante u, he thla hian tui nena inzawm tho pawimawhna dang a nei leh a, chu chu sik leh sa inthlak tur hi a ni. Thlasik a kiamin khawlum a intran chho a, hemi avang hian tui renchem a pawimawh hle a ni. Reilo te hunah March ni 22 hian World Water Day pawh hman leh a ni dawn a ni. Uttar Pradesh atangin PRDA in khawvel puma mi makta duai chuangin tui tlak cham loh nan tiin an hmalak nan hun tam zawk an hman thin thu a sawi a, a sawi dik hle a ni. Tui harsat sut kian a nih theih nana West Bengal Dinajpur atanga Pu Sujit-a thurawn pawh hi a tha hle a ni. Pu Sujit-a chuan tui hi khuanu malsawmna min pek a ni a, pek bik a nei lova, kan zavaiin tui hi kan mamawhin kan hmang theuh a ni. Chuvang chuan a dah that leh a renchem hi kan zavai mawhphurhna a ni a ti a. Pu Sujit-a a sawi dik hle a ni. Lui te, dil te, ruahtui te leh lei chhunga tui awm te hi kan zavai mawhphurhna a ni. Thiante u, tun hma kha chuan tui khur te, tui chhun chhuah te leh tui hnar te pawh a khua angin kan veng himin kan humhalh thin a nih kha. Hetiang deuh hian tunah hian Tamil Nadu-a Tiruvannamalai hmunah an tui chhun chhuah leh an tui khurah te tui hna a awm leh theih nan an khuain hma an la mek a ni. Madhya Pradesh-a Agortha khua mi Pi Babita Rajput-i hnathawh hianin mi hnenah thu tam tak a sawi ka ring. Pi Babita hi Bundelkhanel khua mi a ni a, a hma chuan an khuaah hian dil lian tak mai hi a awm a, a kum telin tui hna a tlem tial tial a, dil chu a ro zo ta a ni. Pi Babitai leh an khawnu ho intiam rualin ruah tui a luhkhawm theih nan tui kawng an siam ta rup mai a, ruah a tlak apiangin ruah tui chu he tui kawng an sialah a luang lutin dilah a lut ta thin a ni. Dil hun rei tak lo ro tawh chu anni hian an thawhrimna vang liau liauin an rawn ti nung leh ta a ni. Thiante u, Uttarakhand-a Bageshwar khua a cheng Pu Jagdish Kuniyal a hnathawh pawh hi a chhuanawm hle a ni. An khua leh an khaw thenawm ten rinrawl bera an neih an tui hnar chu a kang zo va. Tichuan ani hian khawmite nen tangkawpin thing tam tham tak an phun a. Tunah chuan an tui khur kang tawhah hian Tui an chawi leh thei tawh a ni, a ropui hle a ni. Thiante u, tui chungchang kan zavaia kan mawhphurhna hi hre thar leh theuh ang u. India ram hmun tam zawkah May leh June thla ah te ruah a sur thin a. Kan chheh vela kan tlan thin kan tui khur emaw, tui chhunchhuah te, lui te, tihfai hna hi mi za chuang awh tur hnatlang emaw beihpui kan nei thei angem? Rei vak lova Catch the rain, where it falls, when it falls tih thupui hmangin Water Ministry chuan tuikhawl chungchangah hma a la dawn a. Tun atanga kan lo inbuatsaih hi a tul hle dawn a ni. Kan tui tlanna te, tui khur te, tui chhunchhuah te, dil te, lui te kan lo en dik a, a chhehvel tihfai te nen lamin ruahtui a tlak tak tak hma hian lo inring turin ka sawm duh cheu a ni. Khua leh tui duh tak te, ram tuk thla kan sawi a, kan hmaih theih miah lo hming chu Puithiam Ravidas hi a ni. A pian thla a ni bawk a, a thusawi te vawiin ni thleng hian kan nun kawng hruaitu an la ni. Puithiam Ravidas thusawi zinga ka hriat reng thin, kan zavai hian vaivut kan ni a, min siamtu pawh pakhat a ni tih hi. Ani hian khawtlang siam that hna a takin a thawk a, A ngaihdan leh a thlir dan te pawh huai takin a sawi chhuak thin a ni. Thalaite hian ani hnen atang hian zir tur tam tak kan nei a ni. Kan thil tihna reng rengah midangte tih dan entawn lovin mahni tih dan hi neih theih theuh tum ila. Ka nun kawng chu midang ten min zawh sakin ka tum ram min thlenpui dawn lova, keimah ngeiin a kawng ka sial a ka zawh a ngai si a. Chuvang chuan a zawh dan pawh keimah a ka inzir chhoh a ngai a ni. Kan tuina lama huai taka ke pen pawh a tul ang. Hlawhtling tur chuan mahni tuina lama tal tlat a, harsatna awm te pawh chhel taka tawrh a ngai a, kan tum leh kan duhah kan chian em em a ngai bawk a ni. Ravidas-a thuchah pakhat leh chu mahni ke a din hi a ni. Kan duh te, kan tum te nei tur hian midangah kan innghat tur a ni lo va, mahni inrin tawkna neiin intodelh kan tum zawk tur a ni. Vawiina kan thalaite thiamna mak tak tak nei te hi Puithiam Ravidas khan hmu ta se a chhuang hle ang che u. Khua leh tui duh tak te, vawiin hi National Science Day a ni a, vawiin hi kan scientist ropui Doctor CV Raman in a hmuhchhuah Raman Effect kan hlan a ni. Kerala-a Pu Yogeshwaran Nano App kaltlangin Raman Effect in Science kan lo thlir dan a tih danglam dan te a rawn sawi a. Nasik-a cheng Pu Snekilan khawvel hian chhiar sen loh mithiam te inpekna avangin Science hian hma nasa takin a sawn a ni, a ti a, a dik khawp mai. An hming leh an chanchin te hi kan chhiar tam leh kan hriat tam a pawimawh hle mai. A bik takin kan rama scientist ten an hmuh chhuah te hriat tum ang u. Thiante u, science chungchang sawi a nih hian physics leh chemistry emaw lab thleng chiah hi ngaihtuahna a awm thin. Amaherawh chu science hrilhfiahna hi a thui hle a ni. Atma Nirbhar Bharat Abhiyan, India rama intodelh theihna tura hmalakna he beihpuiah hian science hian hmun pawimawh tak a luah a ni. Science hi lab to land a taka kan hman thiam a pawimawh dawn a ni. Entirna tha tak pakhat awm chu Hyderabad-a Pu Venkat Reddy hi a ni. Pu Reddy-a hian a doctor thian nen inbiain Vitamin D tlakchhamna sut kiang a nih theih nan kawng an zawng a. Thawhrimna nen a beih fe hnuah buh chi khat Vitamin D ngah tur a ching chhuak ta a ni. Tun thla khan World Intellectual Property Organization Geneva atangin patent a hmu nghe nghe a. Nikum khan Padma Shri lawmman a dawng bawk a ni. Hetiang deuh hian Ladakh-a cheng Pu Ujjen Futsok pawh hian hna a thawk mek a, thlai chi hrang hrang 20 a ching mek a. Thlai thenkhat lakna hnu kha lei tha hmangin thlai tha tak a thar mek bawk a ni. Gujarat-a Patan District-a cheng Pu Kamraj pawhin in bulah drumstick chi tha a ching chhuak a. Heng a chi tha te hi Tamil Nadu leh West Bengal ah te thawnin sum a peipung mek a ni. Thiante u, tunlai hian chia seeds hming a lar hle a, hriselna ngai pawimawh ten an duhin khawvel huapin a demand a sang a ni. India ramah pawh ram pawn atangin kan la lut thin a, amaherawh chu tunah chuan kan ram chhung ngeiah kan lo ching ve ta a. Uttar Pradesh-a Barabanki hmuna cheng Pu Harish Chandra chuan chia seeds huan a siam a. Reilo teah tharin India ramin intodelh a tumna kawnga hmalakna tha tak a ni dawn a ni. Thiante u, thlai ei bang nawi atanga eizawnna hmu chhuak te pawh kan awm nual mai. Madurai hmuna cheng Pu Muruksena chuan balhla kawr atanga hrui siam chhuah dan khawl a siam chhuak a. Pu Muruksena siam chhuah atang hian lo nei miten hlawkna an tel ngei ka ring a ni. Heng mi hrang hrang te chanchin ka rawn sawi chhan ber chu anni hnen atang hian engemaw tal kan lo zir theih nan a ni. Khua leh tui tin ten tunlai thiamna te hmang tangkai ila tichuan hmasawnna kawng a inhawng ang a, ram pawh a intodelh thei dawn a ni. Mitin hian kan ti thei a ni tih hi ka ring tlat bawk a ni. Kolkata-a Pu Ranjana lehkhathawn ah zawhna a rawn zawt a, a chhanna pawh amah hian mawi takin a pe nghal bawk a. A thil min zawh chu intodelh kan tih hian enge awmzia? Enge a nih tih hi amah vekin Atma Nirbhar Bharat Abhijan hi sorkar kalpui policy pakhat a ni mai lova, ram leh hnam chhanna tur a ni zawk, a ti a ni. Pu Ranjam a thusawi hi ka thlawp hle a ni. Intodelh ni tura kan hmalakna pawimawh leh hmasa ber chu mahni ram siam chhuah thil te kan hlut hi a ni. Kan ram siam chhuah ngei kan hlut a, kan hman a, kan chhuan a pawimawh hle a ni. Entirna dang pakhat leh chu UP a Gadmuteshwar khua cheng Pu Santosh-a hi a ni. Pu Santosh hi hrui leh thing hmanga khum siam thin mi a ni a, Corona hluar laia hna dang engmah a thawh theih loh takah khan khum thahnem tak a siam a. Chunga khum siam te chu ram chhungah chauh ni lovin ram pawnah te pawh thahnem tak ralh chhuakin sum thahnem tak a hlawh phah ta a ni. Khua leh tui duh tak te, Namo app-ah khan Gurgaon khua cheng Pu Mayura thuthawn ka lo hmu a, khuanu thil siam te, safa te ngaina em em mi a ni. Pu Mayuran Haryana a a chen thu leh Assam mite leh Kaziranga hmuna chengte chungchang sawi turin min duh a, Assam lam a nih chuan Rhinos lam te a sawi ka lo beisei a, mahse a ni hauh lo mai. Pu Mayura chuan Assam mipuite hi a fak hle a, Kaziranga hmuna tuitlan thin sava te, waterfalls, an pun nasat zia a sawi a. Kaziranga National Park in Tiger Reserve Authority ten rei vak lo atang tawh khan kum tin heng sava te leh ramsa te chhiarpui an nei thin a. Heng an chhiarpui atang te hian ramsa te leh sava awm zat a hriat theih thin a ni. Kar hnih kal ta khan endik leh a ni a. Tun dinhmunah hian Kaziranga sahuana sava chi hrang hrang 12% hmuh an ni. Hengah hian chi 58 chu Europe, Central Asia leh East Asia atanga winter migrants an ni a. Kaziranga hmuna sava an punna leh an tamna chhan bul ber chu tui hna an humhalh that vang leh mihring che an tlem vang a ni a ti bawk a ni. Assam rama cheng Pu Jadav Payeng chungchang hi inhre tawhin a rinawm. A hnathawh that te avanga Padma Shri chawimawiina dawng kha a ni a. Pu Jadav-a hian Majuli thliar karah ram hectare 300 lai chu ngaw a siam turin hma a la a, a hlawhtling bawk a ni. Pu Jadav-a hian thing leh mau ram ngaw a humhalh tha hle a, midangte pawh a pawimawh zia te hrilhin thing phun uar leh zual turin hma a la mek zel bawk a ni. Thiante u, Assam rama kan sakhaw in te pawhin nungcha humhalh kawngah te ke an pen chhuak ve asin. Satel an humhalh theih nan mandir tam takah tui an dah a, Assam ram hi satel chi hrang hrang tamna ber a ni. Khua leh tui duh tak te, mi thenkhatin thil thar siam chhuah emaw hmu chhuak turin scientist nih kher a ngai emaw kan ti thin a, midang zirtir turin zirtirtu nih kher ngaia hria kan awm bawk a ni. Sipai ni turin zirtirte hi sipai nih ve kher ngai emaw te kan lo ti thin a, a lo ni lo hle a ni. MyGov-a Pu Kamakanta thuziah ka lo chhiar a, bengverh tak mai a ni. Odisha rama Arakhura khua cheng Pu Solu Nayak hi a ni. Sir Nayak tia hriat lar a ni. Sipai tang chak leh tang duhte a thlawnin a zirtir thin a, a zirna inhming chu Mahaguru Battalion a ni. Hetah hian Taksa sawi zawi atanga interview hmachhawn dan thlengin inzirtir niin sipai huaisen ni tura inzirtir an ni. A zir chhuak te hi sipai hrang hrang, tui, lei leh boruak bakah CRPF, BSF leh Uniform Forces ah te an tang mek bawk a ni. Thil mak leh deuh chu amah Sarnaia khi Odisha Police ah a tling zo lova, amaherawh chu beidawng lovin thalai tam tak zirtirtu ah a tang ta zawk a ni. Pu Nayaka hi a kal zelna turah duhsakna hlan theuh ang u. Thiante u, a chang chuan zawhna mawl mang tak leh tawi te hian thil tam tak min ngaihtuah tir thin. Hyderabad-a Pi Aparna Reddy pawhin hetiang deuh hian zawhna min zawt a. Kum tam tak Prime Minister hna i chelh tawh a, engemaw kim lo riava hriatna i nei em? tiin min zawt a. A chhanna tur hi ka ngaihtuah nasa hle a ni. Tichuan, ka rilru a kal chho ta a, khawvela tawng upa ber Tamil tawng zir tuma hma ka la lo hi pawi ka ti a. Khawvel huapa tawng mawi leh lar em em a ni a, mi tam takin Tamil thu leh hla chungnung zia te min hrilh fo thin. Tawng chungchang sawi takah chuan clip tawi te ngaihthlak tir cheu ka duh a. He sound clip hi Statue of Unity chungchanga guide pakhatin Sardar Patel-a lim sang tak chungchang Sanskrit tawngin khualzin te a hrilh na a ni. Kevaria hmunah hian guide 15 tamin Sanskrit tawng an hmang thin a, a lawmawm hle a ni. A dang pakhat ngaihthlak tur te pawh a lawm a, Cricket commentary Sanskrit a pekna a ni. Varanasi-a Sanskrit zirna inah cricket khelh a ni thin a, chung zirna in hming te chu Shastarth Mahavidlya Swami Vedanti Ved Vidyapith Shri Brahma Ved Vidyalaya leh International Chandramouli Charitable Trust te an ni. Infiamna lama intihsiakna an neiin Sanskrit tawngin commentary an pe thin a ni. Infiamna reng reng hi hmuhnawm taka thlir duh tan chuan commentary ngaihthlak tel ngei ngei a ngai thin. TV awm hma khan infiamna te kha commentary hmangin kan lo mitthla thin a nih kha. Cricket leh hockey ang infiamna te pawh en miah lovin commentary ngaihthlak atangin kan lo tuipui em em thin kha a ni a. Tennis leh football te pawh ngaihnawm taka puan a ni fo. Kan ramah hian commentary hman lem loh infiamna a awm nual a. Commentary culture kalpui thei ni ila chuan hei ai hian kan infiamna thenkhat te hi a lo larin mipui hriat a hlawh thei dawn a ni. Ka thalai thiante hnenah hian chah duh ka nei a, thla leh maiah hian a tam zawkin exam kan hmachhawn dawn a ni. Lungngaih tur a ni lova, sipai huaisen angin kan hmachhawn ngei ngei tur a ni. Hun vawn chungchangah te, kan thiamsa ennawn chungchangah te engkimah kan thatna ber kan pholan a ngai dawn a ni. Kum dang ang thovin tun kumah pawh Pariksha Pe Charcha kan kalpui ang. March thla thleng tur exam chungchangah hian eng pawh kan sawi duh zawng te sawi hreh lo turin kan zirlai te, zirtirtu te leh nu leh pa te ka ngen cheu a ni. Heng zawng zawng karah hian Corona laka invenhim kan la ngaihzia theihnghilh lo ila. Hlim reng ula, lo hrisel tha bawk ula, mahni tih tur theuh hlen ila, hma kan sawn zel.